Hnuah kan inkawm chho zel a, chuan kan rin ai khanin kan rin ai ka tih zawkah chuanin a lo fel ta lutuk lo a, kha kha chu ei kan kawm duh a kan kawm a, chhan chu a ngawi hle hle a keimahni duhthuin kan kawm a ni ti zawngin a sawi thei ang a, a dang a awm ve leh a, a fel thu sawi zuah zuah mai a, tiang chu ka nia tiang chu ka nia tiang chu ka nia tia a tih dan khan a awm leh ta si lo, lai kha a awm ve ta zeuh zeuh ta, khatiang a nih chuanin khatiang a tih dan a awm leh ta si lo kha chu. A hma ka awm ka awm a tih laiah kha a va kawh kha nuam ta bik a ni. Thiang deuh chu niin ka hria. Kan ti ang kan ti ang tih tam tak kha lo in sawi kha a awm a, an tih leh si loh khan tlai ka kawh a nuam a tiin a thawm pawh a ring duh viau a. Chuti lai kar erawh chuanin nia eng political party hi nge kan duhthusam ni chuang bik tih lai kha chu zawhna a awm thei a. Tunang laiah chuanin hei ngaihtuah ula reilo te chhungin social media te chak tawh leh zual ta a ni, thil engkim mai a viral zung zung mai ta. Chuvang chuanin hei an that lohna leh tihsual nia kan hriat maw duhthusam loh laiah kha a ri ring bik a ni. A hma chuanin inchhungah kan sawi a, tunah chuanin information mai kan puang ang deuh tawh kha a ni. Chuvang chuanin nia hmuh len a awl viau kha pawh a awm lutuk tho a. Entirnan sanghnih kum tan tir vel kha ni se chuanin ah sorkar tha tak an nih hi a tih theih mai ang. Ka rin mi tam tak ah chuan tlampang lo va lo va chhui bik ngar ngar mi te nih lem loh phei chuan maw. Amar chu tunlai ah chuan kan duh emaw duh lo emaw helai social media hawng ila tiang lampang han hmuh an chhiar han ngaihthlak tur kha a awm nasat avang hianin an thawm a ring a ni an tih dik loh lam zel ah te pawh khan eng chu maw. Nia mi hianin a tlampang hi ti tha te chu a political party mi te aniang an ti zel a chu ai chuanin a tisual lampang sawi te pawh kha nuam a ni maithei a sawrkar ang a han hmer a kha ka hmuh danah chuanin chutiang deuh chu ni enge. Party dang ang tho ti ve thei ang chu. Chare engineering course a programming ka zir hi hriat thiam harsa a ni. Nia khar ka ti ve thin khawp mai. Kei pawh ka thiam lo khawp mai. Sir teacher thenkhatin sport chungchanga an zirlai te te a that lohna leh hlawhtling lo tura an ringa an sawi bopui zel hi eng nge ngaihdan. Kha chu eng sport nge tih tih te pawh kha nghawng a nei thui ve viau thei awm e ka ti a. Entir nan a theih loh tup ang chi ang hi chu thil a awm thei lo va. Ih thil a theih loh ti bur ang chi hi ka pawm loh chi nih lai chin ang vei pawn tum chuan a theih ang a, amah chu tum i tum chhung te khan i lo upa hman ang em tih te pawh kha ngaihtuah ngai ve te pawh a awm thei ang maw. Entir nan fit nga leh in chi hnih vel lek khan a basketball a survive a tum a ni. Basketball hmanga eizawn a tum chho a ni. A theih loh chu ka tihsak bur lo ang a, amah chu sang tak han thlen kha chu ka hu phurpui ve deuh e. Ka tiang deuh khanin thil kha eng nge ka ti ang, kan tih chhoh tur kha kawng a kuai tih te pawh kha an ngaihtuah pui ve cheu a ni maithei a, amah chu sport ang tawp a hnual suat chu thil tih chi a ni miah lo a, mi tam takin eizawn nan an hmang a, thil tha lutuk a ni. Kan ram leh hnam maw ti hming tha tute an ni thei a, lehzualin chuvang chuan sawi sawi chhiat chi ni lovin amaherawhchu eng nge ka ti ang, phur satliah maw eng emaw kan tih peih lo vang emaw entirna lehkha zir ai chuanin thil eng emaw va khelh te chu nuam daih zawk ang. Khatiang avanga hlawhtling tak tur ta riau a inhriatna kha chu nia a la puitling lo zia ve deuh thei tho bawk a ni an tihna a nih chu. Tin, ih hei ka sawi thin a, taimak kha a ngai a, a that chhiat avanga eng emaw thil a that chhiat avanga a tui loh vang kha chu ka hrethiam a, a that chhiat avanga khat lampanga zuang a nih chuan a va tui ta thut a, a va taima ta thut a nih chuan a van nei aniang a. March chu that chhiat avanga thil danga zuang lawr lawr hi chu an hlawhtling duh lo khawp duh khawp mai. Chang zel ang. Sir Chiko one said, Lohna nei lo huaisen ai chuan hlau chung chunga tilui ngam huaisen na hi a huaisen thlak zawk. Nia, ka khat khat lo sawi ve a. Hei, kan sawi zau anga. Thil pakhat chu englo a ni. Englo ah hian ka en fu maw? Reels ah nge, reels nge, YouTube shorts ah nge. Lion ho khanin sakei bak nei rual ho khanin kawng an kan a ni. Chuan anna lal ber maw sakei bak nei ber kha. Umm kawng an kan lai chuan motor hi rawn tlan phei ni chu. A nu leh naute hruai an ta, naute hruai zawng kha chuan kal kal tlang a. Chuanin eh sakei bak nei kha khan motor lampang chu bing deuhin a rawn kal phei ni chu a rawn zui phei ni chu maw motor lampang kha a rawn a rawn va approach a nih chu lai ka rilru awm kha ania hei a hlau ve tho ang amar chu ih a hlau chung chungin amar chu kha kha a tih tur a ni tih a tihna kha huaisen a niin ka hria hre em thil tam tak hi kan hlau ve lutuk hre awm pawh kan ti ve reng amar chu kan tih tur a nia kan kau a tla nihna lai zawk a kan hmachhawnna lai zawk a kha huaisen thlak ka ti a. Hlauh nei lo tawp pawh huaisan viau thei tho ang a, amaherawhchu ih kan hlauh miah loh pawh hlau ang awm ngaih chang te pawh kha huaisan na a ni. Chu taka chu a condition a zir a, ih kan va ti emaw kan tih lohna kha huaisan na a ni tih ang deuh kha ka rilru a awm a ni chu maw. Hei bye bye le. Hmm FCCA hmuh dan hei te pawh hmanzan ka sawi chiam tawh a. A that lohna tam tak a awm a, a la thleng lova hei nia kaih dan a conspiracy lai kha kan sawi chu ni deuh ber mai a, umm a thatna sawi duh tan pawn thatna a awm thei ang a, thil pakhat chu nia vai vai eng nge ka tih ang vai India rama kan awm kan hmin lo lutuk hian thil tam tak hi min ngaihtuah tir a, kan hmin lo pawh hi awm ka ti reng a, Indian ni lo Indian ah hian kan la eng nge ka tih ang kan la inchhum hmin hlei thei lo a ni. Ih kan history te kan han en a, ah Indian kan ni lo tih ang chi tin lehlamah chuanin nia Vairamah te kan han chhuak a, mahni ram kha ni ve a, Hamara desh kha maw Bharat kha ni ve a, foreigner treat in min treat a ni. Tiang ang zawng zawng keimahniin kan lo students kan nih lai te pawn kan lo experience ve tawh zawng zawng atang hei Indian lo a inngaihna hi lian a nih chu. Chumi hrin chhuah atang chuan vai an phakar tih kan hre reng bawk a, ih generally in. An tang hman nghai an hai a ni. A vai hin tam em em a. Chuvang chuanin khut lamah bjp tlem a vai hardcore deuh an sorkar si a. Tiang an tih chuanin a hei chu kan ram te nakinah dan hmanga emaw thiam tak kha min rawn chhuhsakna a ni ang tih ngaihdan kha tilai conspiracy awm a kha awm lutuk a ni. Kei pawh awm ka ti i zawng a thlir chuan maw. Amah chu pawh chu chu a la thleng lo ta a nih chu. Tlai kha a ni ang tih lo sawi a lo ni palh a nih chuan a vanduai thlak a ni ang a. Lehlamah ah. Enge nia kan rel phak a ni lo a, than tih a zir chiang zawk ten than tih a an pass chu ning chu ka ti mai a, a that lohna tam tak sawi tur a awm ang, an ni pawn lehlam a thatna tur te pawh sawi tur an hre tho ang a, tah chuanin thleng phawt se ang chi kha kei chu ka hmuh dan a ni, ih nia a that lohna an sawi te chuan a hmin ka hming ve viau thei tho pawh maw, an thleng phawt se in tiang khawpa an rawn sual duh a nih chuan kan chhiatpui viau thei a ni tih a ni. BSF lak tur hi eng nge ngaihdan? Mizoram tlai mi bik maw? Tha alawm. Heti pawh ka tha reng alawm. Keimahni bikin tur kha ni tawh em? Tun an lak hi ka chiang chiah lo a. Mizoram Mizo Battalion Mizoram chhunga Battalion bik tur ang chi ni. Chemaw Assam Rifle ang deuh khan. Tha lutuk alawm. Ano ka sawi tum tak. Sardampa bial by election tling tur a i rin. Ka hre lo. Ka hre lo a. Nia, dampa ho zawh chi niin ka hria. Eh, tlampang. Ruling party tlin theihna chance pawh sang tak chu awm ve tho in ka ring. Lehlamah Pu Vanlansai lo a khi lampang West Phaileng lampang te an lo tlak tlum sa na deuh pawh an mai thei a. Tin, a ruling nature maw, a ruling awm sa a kha advantage awm ve thei neuh neuh te pawh chu awm ang a. Mahse tha lo ka tih deuh zawk ah chuanin An inzawrhna kha chu fuh loh a sawi sual ve deuh mai theiin ka ring a, a en let leng a Pu Vanlalsai lo pawn eh ruling party an nih vanga khawilai hna hna maw a chhun theih ang chi kha chu a van fuh lo em ka ti a, kha kha kan huat lutuk a nia, a thleng tur a ni lova ka ti ang kha umm nepotism kan tih ang chi maw chuvang chuanin kha kha chu a tihsual phah mai thei a ni, entirnan tuna mi ang khan sawi sengin. Ih hmun tam takah chuan tlin loh phah hial thei. Tiang deuh chu niin ka hria keimah hmuh dan chuan ruling a ruling advantage kha hmang chhuak zo lo ang tih hlauh ve a ni maw. Kha ti zawng khan push kha chu chi loh viau in ka hria. Ka hre lo le a tling tur awm ang ka hrethiam lo. Chu a sang takah chuan ih ruling awm sa nia ruling awm sa tan chuan eh tilai ruling candidate kha chu mit chu lak viau ka ring. Ka beidawng ta khawp mai eh beidawn chang awm lo naktuk zing ei thawng a dik chho leh mai ang. Char ka zah zum hian ka nih tum ang min nih phak tir lo thin angin ka hria. Nia zah zum hi maw mihring hi chu kan inang ngai dawn lo va hei keimahni kan duh vang pawh ni lo keimahni a bet hi a awm a ni. Eh, maherawh chu ti zawng hian ngaihtuah ta ila, hei hi ka nih dan tih deuh bur hi a fuh lo maw hmasawn loh na kawng lian tak a thlen ve thei a, chiang takin umm a tawngkam ka thiam lo va. Entirnan khawi lai nge mawni interview te va nei la, tuna mi ka chhuan lam a tling lo a ni. Tawngkam ka thiam lo a, ka sawi thei lo. Hlimna chance a chhe tawh lutuk a nih chu. A nih chuanin hei kan thluak hianin a tih pakhat chu thil zir a ni. Mit te, beng te hemi kan sense organs ho in thil tam tak a hriat, a khawih, a taste maw, a a hmuh ang chi te atanga tih chu information chu kan zir a, kan thluak in chu chu tih nuam a ti lutuk a ni. Chuvang chuanin hei hi ka nih dan a nia, ti deuh tawp lo hian inzir theih chin ang hi chu inzir ve hram hram hi chu tul ka ti a. A chhan chu kan sawi deuh duah na chhan chu pawl 20 ka nih lai vel chuan maw ei mi ka biang tun tah pawhin har ka la tih thin chu mi kan han bia an mit a han en kar ti thei ka thiam lo ka lai lek lek zel nen chu hei tumah mit a han en kar te hei a aggressive ka ti thin nih chu maw nuam ka ti lo an ni pawn mi rawn en kar chuan a nuam lo ka ti lek lek thin hei ka ka khaw hmu ti dik lo ka ti mai tiang khan amah phei chuan ka en ngai lo ka zak a nih chu ka ti a mit a han en ang chi te tia kun deuh tlat ang chi kha ka ni ve thin. Amaherawhchu Engineer kan zir laiin hruaitu ah min thlang a, Vice President ka ni second year ka ni lai hian khawtlai student union velah khan maw. Thusawi te kha ngai thin ta sia tichuan bathroom ah te hian ka practice thin a ni, thil sawi te mi nge ka ti ang communication hrim hrim te a sap tawng te pawh a ni ang chu maw sap tawng a thu an sawi ngaih chang te kha a awm thin a biakin ah te ka tih chi te kha hei ka zir nasa thei tawp a ni chu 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 a lo inzir ve thei lutuk. A tawp lamah te kha chuan hei thu tunah te pawh nia thu sawi rawh an ti a han tim lutuk khi ka nei tawh lo tikhan a tih chhoh ve thei a ni chu. A hma te chuan a ka khur vel kha in hriang a speaker mah in ka tih tan kan tih te kha hei ka tih ang chi a TV ang chi a ah media lan deuh hluai ang chi maw tiang englo ve deuh lian tham ve deuh chu ka vawi khat tihna a ni chutah ngaithla tun lawm zui a ka zam chhe ve lutuk a ni. Mar chu ka pal tlang a ngai ang chi kha hei ka zam avang hrim hrim khan din chhuah ka duh hmanzanah ka pate a thi a khuar inah khuar nen vawi khat mah ka la ding ngai lo a. Ka sawi ve dawn mawni aw, ka ti ka ti a ka inkhap a, ka sawi ve dawn mawni aw ka ti ringawt pawh ka thin a phu ni chu, kha ka ngei lutuk a, ka ding ta a ni, kan sawi ve ta hrim hrim a, eng eng nge ka va sawi chu eh ka hre ta vek lo a, tha nge tha lo tih pawh maw, mahse eng emaw kha ka va sawi ve a ni, khatiang khanin hei khami fear kha kan kan overcome thei, tikhan vawi hnih vawi thum vawi li vawi nga han ti la, thil hi a lo inzir a kan thluak hian. Tin, hlauh lohna nervous kha a lo reh deuh chuanin kan thluak te a function mumal a, tikhanin thil te hi a in sawi ve thei lutuk, thil sawiah pawh ni ta se emaw mi inbiang biak ah te pawh maw. Tha deuh chu mahni aina upang hi kawm tam lo ilang maw, nangmah ai upa kawm la, thil puitling deuh deuh thil sawi zir lang, chu chuanin min mihring chu kan zahzumna te tih zia awm ve deuh thinin ka hria. Tin, eh a pawimawh chu thil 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 chhiar hnem hi tul a, thil hriat hnem ve te hi ngai maw zakzum lo. Nature min pe tur chuan a chhan chu kan thil hriat lohna hmunah chuanin hei thil sawi kan zak tlat a dik lo mai nga tih ang chi kha. Chuvang chuan nia ngawih mai kha pawi miah lo a khatiang ah chuan eh zak chung chung a hre lo thil ni lo deuh deuh lo va sawi ka fuh chuang lo a. Amaherawh chu tah chuanin mi thil sawi ang chi maw i hriat ve hnem chuanin hei sawi chak nei nei nga kha khanin an lo tui zawng te ni ve phei chuan phurna min pe a kan zahzumna kha ti zia awm ve thei thinin ka hria. Thil Hriat hnem ve maw? Eng eng emaw ti ti tlang lawn ang chi te maw, tunlai thil thleng ang chi te maw an hriat ve zel a kha tha khawpin ka hria. Sa kan ram in IAS leh officer lian tak tak kan neih theih loh chhan bulpui ber ai ngaih mi lo hrilh thei ang em le? Ah, tun hnai chauh a ni lo ania, IAS kan tlin loh na i rei ve tawh lutuk a. Tin, tunlai chang tak te hian mawh pawh hmanlai pawh khan an tling zawt zawt bik lo a ni, eng emaw chen kha maw an kep ve vang vang kha nei ve thin tho. Eng pawh ni sengin kan zir hnem tawk lo a ni mai a, tin, ah kawng thil tam tak a awm anga sawi tam tak chu sawi luh nghal leh teuh thei tin IAS lo kha mi thil tam tak an ti ve tho a ni, entrepreneur te nia businessman tha tak ten chho ve tho a, helai bureaucrat chauh kha a hlawhtlinna berah chuan keiin ka dah thei lo va. Amah chu kan mamawh lai chin a awm a, India rama administration khawih pha ang chi Mizoram tan kawng tam tak an tangkai thei a an fel a nih chuan. Englo anih ka hria hei maw Mizo hi kan tlai hret a, kan tlai hret na hi min vaw chhia ber mai na dik taka sawi chuan thil tha chu kan hria. College chhuah hnuah UPSC in buatsaih chauh tur emaw te kan tih lai hi fuh lo a ni. Hetah class 12 maw class 10 thleng te pawn atanga khat lampang ang zawng a lo in room chhoh a lo in buatsaih chhoh tawh tur kha a ni thin a. I thil kan han tih ve hi chuan kan lo tlai hrep tawh a, kha khanin thil tam takah maw phur lohna ah khan min hnuk lut thin ni te pawn kan hria a ni. Tin, reason tha deuh pakhat a nia ka hriat chu kan personality hi a ni. Tunlai naupang chu an ti fe khang lang ila, tunlai mi maw keini ai naute zawk tuna pawl 12, 11 tih chho te college naupang te pawh nia an thiam tawh lehkha sap tawng daih thiam a ni. Ka sawi chu sap tawng te hi maw hei naupang te te hi sap tawng vekin an tawng tawh ang chi kha maw helai veng thenkhatah te nge mawni phei chuan. Mizo tawnga biak pawn sap tawng ngat khan kan chhang tawh a. Eh, a nu leh a pa te an chhuang em em a, a awm tho a pawh ni sengin. Hei, tiang dah khan kawng tam takah hian an harh thar tawh a nih chu, thil pawh an hria, eh, thil hrang hrang maw, technology thil te pawh chu an hre lutuk. Mahse engin, hmanlai mite an tluk lo tura ka rinna em em chu, entirnan thil eng emaw tuna an sawi ang chi, thil eng emaw an sawi ve teh, min, mi communication skills ang chi te, ih, an ngaihdan sawi chhuahna kawngah te, an zei hawi lo tiangah hi chuan an personality tha lo ti mai teng kha lamah kha chuan maw an i hma kan sawn ai mahin kan tla hniam a ang ka ti. Chu chu a chhan pakhat chu phone te kan en nasa lutuk te pawh hi niin ka hria a, phone melh ngar ngar mai thian kawm nachang hei nge ka ti ang chu phone ah chuan thil tam tak an ngaithla an hria a nih chu mahse kha thil an hriat te kha An ngaihdan kha mi hmang atanga ngaihdan va sawi chhuah ve lehna ang chi te mumal takin maw khatiang te kha an dawng tha lo mah no tih te ka nei thin a chhan school naupang thenkhat te pawh nia thil ho ten ngaihdan kan zawh pawh hi an sawi chhuak thiam lo entir nan i chu chu interview ah te pawh ni tan interview kan tlang zo lo te pawh ni thei em ka tiin chu an ngaihdan thil eng emaw zawt an ngaihdan an mahni a awm a kha an sawi chhuah thiam loh chuanin a buaithlak a nih chu maw tlin kha a har ve dawn a ni. Tlai te pawh chu kan in train that ngai viau in ka hria naupang lam atangin. Tin, a route ber pakhat nia ka hriat bawk chu school eng emaw education thil kan han sawi hian high school, higher, college level te a ni thin. College level tlai hret tawh zawk a. Eh, lower level ho hi kan en uluk angai maw? Kan thil tih dan hi kan en uluk angai khawp in ka hria. Ta tang hianin thil dik lo hi awm a ni. Chuvang chuanin eh. Kan hlam chhiah lutuk maw entir nan i zirtirtu lak chungchangah te pawh a ni teh se. A pawl hniam lampang hi kan nam nul lutuk te hi tha ka ti lo a. Uluk a ngai a hniam te te tangin pawl sarih, pawl ruk, pawl nga tih vel tangin khati lai personality development chungchangah te pawh khan kan tan thar pui a ngai. College kal hnua personality tha thut te a har tawh lutuk a ni. Tawngkam thiam lo tawh te chuan thiam lo chho tawh thin ni ka tih deuh khan maw chumi zakzum te pawh kha ni zel ang chu. I khatlaiah khanin improvement a lehkha zir ngau ngau te chu kan thiam lutukin ka hria kei. Chu a sap tawng te pawh kan thiam tawh em em a hman la hman deuh te nena khai khin chuan i science ah te pawh ni seng a hma ai deuhin hei naupang aiin generally chuanin tunlai naupang chu an tha chho zel mahse in ka tan kan ngaihna lai ania ka hriat chu tuna ka sawi ang chi ngaihdan han sawi ve te rilru han hman te i enge a bu chhunga mi ngau ngau lo deuh maw an mahni own idea rawn piang ve ang chi te A tlem em em a ni tiang hi chu an tam lo a ni chu maw tiang sawi thei nalh nalh ang chi ka ṭhil a chu ṭan angai te kan ti ve deuh duh a nih chu a ka la exam pawh ka la exam lo hrim ang. Sir nun zir nun zirlai thiam thei lo tak i tih khan eng chin nge thiam eng chin nge thiam thei a thiam thei lo a thiam thei ka tih te chu maw hei engkim mai a lawmna chang hria te hin thiam ka ti a tin an hma nun atanga Vawiin ni an awmna a hmasawn zawngin lo kal ta se. A hma an lawmna an chhawm chho a vawiin ni la hlimpui reng thei te nun thiam ka ti ang. Tin, aw ka ti ang maw enge ka ti ang thil positive deuh ang chi ang chi nun nei ang chi hi an thiam ka ti a. Kei chu ka ni lo thin a, chu tak chu ka zir ve mek a ni. Lawm te hi harsa tih chang a nei thin a. Enge ka ti ang kan hmasawn tum lutuk kan tum angin Hmasawnna hian min lo zui chak peih bawk si lo lai te, hetiang chi te hianin enge a hma aia ka hmasawnna hmu lo khanin khamia vawiin nia ka ti lai ka duh ang thleng lo khan mi tina zawk thin ni chu. Example mai mai chu pakhat maw tam tak a ni ang chu ka ti ang chi ah te. Tin, a har ka tia nun hi maw hriat thiam te hi har ka ti thin a. Mihring taka thlir chuan nia Pathian thu ang chuan a mam vek thei ang a, amaherawhchu chuan an tlem a mihring deuh hian an thlir tail a, thil tam tak a ni ang chu eng nge hei kan thil hriat thiam dan in ang lo te chumina hrin chhuah atanga mihrang inhauhna te I inhau duh lo ve ve si mahse inhauhna chhuak ta ang te, intihthiam lohna chhuak ta ang te. Tiang chi te hian enge engtin nge thil hi hrethiam em kan hmehkhawm thei ang. I thil tam tak hi har si a chhan chu entir nan rinawmna a har nghal em em a nih chu enge rinawmna chu. Hmangaihna, hmangaihna ringawt pawh har a ni sawi fiah hleih theih pawh a ni lo chhan chu khami nih chuanin mi pakhatin ah ka hmangaih che tih a min hmangaih loh ka hmangaih che inhnialna a ni zel a nih chu. Khatiang chi te te ang thei thil hrethiam em a har a nih chu. Nun hi har ka ti thin a, ka ti thin pawh har ka la ti reng a. Nia, khami tuma ka sawi ber chu tunah ka sawi hmasak zawk ang ta se. Chuvang chuanin nunah hianin lawmna chang hriat thar zel te hi ngai a, chuvang chuanin lawmna chang hriat loh chang ka nei thin avangin ka thiam thei lo ka inti thin a. Chuvang chuan nun zirlai thiam thei lo tak tih kha ka sawi a ni. Tam tak sawi tur awm anga ka ti rei lutuk lo mai ang. Sir, kan board question hi enge i ngaihdan? Vawiinah kan class teacher chuan ten ten physics chu generator ti vel loh ai an chhuah chhuah chhawk a a ho lutuk a tia 11 science hi har a har sia board ah an score tha. Nia, a hmasa berah chuanin board base lutuk khan zir suh u, syllabus kha thiam tum deuhin zir tawp rawh u, chu chu kal dan tur a ni. Chuanin duh leh kum tawpah entirna tunah te pawh syllabus kan zo ti ti tawk a naupang te. Tlai rawn kal. Tikhanin board a pawimawh deuh tur chu kan thlur ve leh thin a. Syllabus that deuh a zir hmasak phawt a kha kan ti tur a ni. Chutiang chuan zir tur. Nia, board pattern te chu a awm a, kha kha hniamna chhan a ni. Sir, ka ui i u promotion hmuh tawh em? Ah, tunah captain ta la awm mek a, major ve tep tawng. YouTube, YouTube live hi buaithlakna chu maw hi setup ka ngai a buaithlak thin chu maw kan live mai a ni. Reality kan face cham angai nia chena ka sawi khan i dik khawp mai ka ram a. Sa thingtlangah school thenkhatah chuanin English a an tawng thei chuan school tha an ngai mai thinin ka hria a tak taka thiam na hi an tlak cham phang em aw ka ti a enge ngaihdan. Nia hei a tawng hi chu a tih naw naw thei nia kan tawng a tangkai lutuk tho a tawng te hi eh thenkhat hi chu a lam mawiah te an buai a maw a mi ka tih enge a sap tawng a sap pasal tawng ang te kan tum lutuk a a tha lutuk a kha bawk a kha kha chu keimah ngaihdan chuan a chei mawina a nih chu a chhan chu ram tiang tam tak hian mahni lam dan bik kha nei ve a nih chu maw. Chuai pawimawh hmasa chu i English thiamna hmang hian i ngaihdan i sawi chhuak thei em tih lai kha a ni, i duh ang i sawi chhuak thei em? Thil awmze nei. Aw, tia a danglam ve lutuk a nia, khami communication pangngai kan hmang tlan lawng te leh stage ah engemaw ding ta la chumi topic chu i duh ang zanin sawi chhuak pui thei em? Kha kha ngaih pawimawh hmasak tur, i lam mawi mawi lo em tih vel ai chuanin maw lam mawi leh mawi loh a lam nge ka ti ang, a sap pachal lam emaw ang chi ang thlap thlap aia ngaih pawimawh hmasak tura ka hriat chu. Kan duh ang kan sawi chhuah theih hmasak hi pawimawh. Chu chu keimah chuanin a com enge ka tih ang kha mi a leng kan va tawng chhuah ngau a speaking ah pawh ni ta se maw. Dang leh ah chuanin nia speaking kha pawimawh lutuk a. Hei exam na rawn chhuak exam base ang te chuan nihna takah chuan grammar te khatiang tam tak te kha rawn chhuak ta a ni. A nihna taka sap tawng thiam viau ringawt kha lo tawk lo khawp dawn a nih hi ka tia competitive exam ka lo face ve chinah pawh. Essay te kan han ziak a, ah enge ka tiang kan thil ziah kha informative tur a ni chu, awmzia nei tur a nia, a chhiartu tan tangkaiin a awm thei tur kha kan pek chhuah kha ngai a ni. Mawi hnai lutuk, English un lutuk a ziah khan engmah thil sawi tumah khanin information hmuh tur awm chuang sawi lo chu a lak thlak chuang lo a ni, entirna an article emaw essay te pawh lo ni ta se. Chuvang chuanin thil kan hriat tho tho i ngai English thiam ngawt mai kha a nih lutuk rualin a ni ber lo thei a ni. Tin, lehkha thiam kan han tih kha eng thil ah mai pawh hianin kan pawl san emaw eng emaw kan eng lo vangin lehkha thiam hi kan ni ngawt thei ve tho a. Amar chu keimah tehna hrang hrang awm chung te pawh chu keimah hmuh dan chuan lehkha thiam nia lehkha thiam ah chuan dik thei ang chu maw. Amar chu lehkha zir thiam lehkha zir mi thiam. Te ka thiam tinge tawng i tinge educated hi lehkha thiam tih tawp lehkha thiam an tih chuanin a literal deuh a lak chuanin a lehkha zava zir va thiam a khan thei mahse education tawpin a tum rawn hlen chhuak kha educated person ah chuan an dah deuh a chutiang angah chuanin thil tam tak kha rawn ken tel tum a nei a ni chuan physically and mentally a kan development a kha a lang chhuak tur a ni. A tha zawngin. Chu chu entir nan mi pakhat awm a lehkha thiam a mahse mi hmuh si nan a hmang ta tlat mai. Kha kha mi educated tha takah ka ruat thei lo a ni. A lehkha zir ringawt kha chu thiam mai theih. Amaherawhchu lehkha zirin enge chu mi tam tak an nih hi maw an zir a an zir a an humble telh telh thin. Hetah post doc te an tih tawh phei chuanin an inthlahrung dek tawh thin ni chuan hre loh an hriat loh hi lo tam lutuk a ni tiin hre chhuak tawh thin a. Khatiang a nih lai karah khan chu chu humble na te pawh kha education hian lo keng tel thin hi lo ni. Chutiang hlen chhuak miah lo chuan keimah ngaihdan chuanin education in a ken tel tum a kha a hlauh ve mawni aw tih theih a thleng pha lo mawni aw kha tih theihin ka hre ve tawh a ni chu maw. Tunlai insual rawn hrat ho hi eng nge ngaihdan a nia thin a insual rawn hi chu a thing. Tiang ṭhing a ni mai, ngaihdan vak ka nei lo. Tih lo a ṭha. Nakinah anmahni in tawn hunah a hrehawm zin hre mai ang. Mi sual, mi in sual rawn dawk eih pawh maw? Sual rawn ti mai la, min hnek rawn chiam tawh a. A nuam lo lutuk. Lung te leng a maw hei thian te kan ngai vawng vawng mai a ni. Ih thil nuam a ni lo. Chuvang chuanin thil ṭhing a ni ve bawk a ni. Insual mal mal a insual pawh eng emaw ring chhung te a ni lo chuan ṭhing tawh a nia. Insual rawn phei chu a level a hniam a ni. Fapa mal leh khawvel changkanna eng nge Tunlai hausa thut sumdawng lian tunlai chuan reh ta deuh an la awm tho ang chu thawm hi reh ta riau a ah nia thil reng reng chu sual duh chuan sualna hi a awm zel a eh chhun ania zan a rawn leh thin ang deuh hian maw a kal kawp hi ni ve deuh tlat a thil tha deuh a awm chuan kha kha engtin emaw lo ti dawn a lo hmang sual ve thei reng a entir nan pakhat tha deuh chu tunah train a rawn lut a vai an pung hei chu kan hria chu tak chu chuan rilru ti hah em em pawh ngaihtuah tham tak a niin kan hria ILP hi engtin nge hmuh zung zung theih helai te pawh hi ngaihtuah tham a niin ka hria engtin nge ka hrelo criteria zawng zawng chu chuan tlai ka sawi chak deuh pakhat chu maw rel chungchangah hmanzanah. Kan u nen kan titi a ta kan sawi chu nia. Rel a rawn lut a, sumdawng mite leh aw a mipui mimir tan kawng tam takah awlsamna a thlen kan ring a ni. A thlen reng tur bawk pawh a ni. Entir nan khuti laia bungrua phur ah khuanin a sawi dan chuanin Gauhati tang emaw ni aw tih kha aw kg khatah cheng li nge cheng thum nge tih vel a ni. Ih hemi cargo ang chi ah khan maw chuan Delhi vel nih chuan cheng sarih vel an ta. A tlawm a nih chu tha a nih chu. Ih heta tanga thlawhna tih vel ai chuan in tlawm daih zawk ta a ni. Mahse, Sairang atanga Aizawl tlai sumo ni hrelo eng nge tlai lo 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 phur leh tute aman an ti to leh a nih chu. A hlawkna kha a in cut leh theuh tho. Ka sawi ni reng mizo chu kan buai tak chu train rawn luh hma chuan tiang em em kha ni ngai miah lo a. An sawi dan chuan a dik leh dik loh chu ka hre chiah lo a sawi dan chauhin. Aizawl atanga Lengpui kal man kha tun atang tunah chuan Aizawl atanga Sairang kal man nen a inang reng tawh. A hma mi ang kha chutiang vel chu an charge dawn ti. Chu chu nia vai an rawn kal a an duh duh zah an lo chhiar ta khulai phur chi ho khan. Chu chu nakinah chuan a rei dan hman chhoh tur kha ni leh tan ta ni. Chuan a tuar tu chu khutlaia mipui mimir keini ho bawk hian kan tuar khawm leh dawn ni. Mizo chu kan buaithlak reng kan tuam tlat thin hi buaithlak ka tia. Engtin nan vai ramah te chuan maw Diwali te hian an thawmhnaw ti tawm thin a nih chu. Tikhanin discount pe teuh teuh thin a ni. Mizo chu kan ni leh miah lo. Christmas dawn chu thawmhnaw to vek zel. Buaithlak tawp a ni. Chu chu Christian ramah a nih chu. Ih enge ringtu intihna ramah thil thlen dan a ni. Chutah chuanin enge chhan aw kan Mizo a duhamna awm tlat hi ka hrethiam lo. Chuan tlawmngaihna te kan han sawi ve thin a, tlawmngaihna leh duhamna te chu thil in opposite lutuk a ni. Chu khutlai pawh sorkarin regulation a siam vat loh chuanin a ret mumal taka a siam loh chuanin a man a to awk awk dawn thil chiang reng a ni chu chu. Chu chuan inkhut laia train tangkaina tak tak han hman chhuahna turah khanin kawng tam takin a dal thei dawn ni te pawhin kan hmu ve a ni chu. Tah chuan a nia hei eng emaw hlek a nia thil man ti to duh tlat kan nih lai hi chu kan sim angai a ni hei chu a duh am thlak hi ka ti ngawih ngawih a thil tha lo lutuk a niin ka hria i lo ngai reng lo Christmas ah chuan thil a rawn to leh vak dawn Christmas ah chuan Christmas hma bazar a fuh kan tih a hma train tih chu kan lo ti thin kan practice na rei tawh ni tiang te hi Christmas a thil tih to hi vai ring lo tu mah in an diu eng emaw tiang chi an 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 hun pui ang chi ah chuanin an discount an pe teuh teuh thin zawk a nia. An kan bazar awk awk thin ni khulai kan awm lai te pawn maw Mizoramah chu ni leh miah lo ta ni tlai te khi i khu lamah a man a tlawm thut nge to thut nge chu kan hre lo an in luah man a to thut nge enge pawh kan hre lo sengin thil man hi a rawn sang thin a ni hemi nature hi kan sim loh chuanin keimahni leh keimahni kan inti chhe thin dawn niin ka hria keimah chu maw hei thil chu tuna train te pawh ah a fuh lo a ni. Thil hi maw? Nge tih hi kan neih tlat hi mak hi ka ti thei tawp keimah pawhin Mizo kan duham tlat hi a zia lo lutuk. Hnam tlawmngai kan ni kan tia kan inchawih ti ve nasa thin a. Tlawmngaihna leh duhamna te chu thil intuha lo leh inmil lo lutuk a niin ka hria. Sir GTR lam hi YouTube lamah hian han siam teh a van nghahhlelh awm tawh ve. A GTR te chu ka thiam hleinem keiin. Sir Mizoram Youth Commission hi thawk tha i ti em? Tunlai in va reh ve eng nge an tih ber aw ka hre lo a. Coaching vel kan la buaipui em? An han tih tak tak lai te kha chuan ti tha viau a, tunhnah hian eng an tih ber ka hre lo, an reh ta riau mai. An la function em ang chu maw. Sir school chu engti ngei din dawn e, la kha chu future plan a ni. Tunah chuanin thil tam tak buaipui ngai ka la nei si. Naupang zirtir dan tha ber an nun pangaia an an nun pangaia an hmuh tam hi zirtir nan hmang tam ila tha ang em? Vawk leh zawh te tehna chu perimeter tih ang chi. Vawk leh zawh vawk leh zawh te vawk len zawng tehna chu perimeter. Len zawng nia dik thei tho a. Tha ber e, tha ber e, nitin nuna hmuh theih tur maw? Amaherawhchu thil kan sawi hianin maw zirtirtu i nen ka hre lo a. Hengah pawh hianin ka example pek hian concept a tibuai ang tih hi ka hlau ber thin a. Umm chuai chuanin a ngo ngo a sawifiah tum te pawh kha a effective zawk thei a. Thil eng emawni kan han sawi a, kan example pek nena intuha lo deuh a nih chuan kan thil sawi tuma kha a nihna kha va man lo thei ta a nih chu. Ka thil sawi chu hrethiam a ni maithei, mahse ka ka va fah tum kha ka fah sual ang tih a lo awm thin a. Chutah chuanin chu tak chu har lai chuan dan chu thil tam taka interpret theih chin a awm a, theih loh chin pawh hi tam tak a awm a ni. Ih nia, a theih hram chuanin tuna mi en ni tin an hmuh a an hriat theih ang zawng kan sawi thei ni chuan tluk a awm lo, naupang pawn an hrethiam awlsam ber, mahse fimkhur a ngai. Sir, chatuana hremhmun tla tlak hi i ring em? Nunna siam thei Pathian i ta lai. Duhthlanna pe in kan thu in awm loh chuan thlarau mai in ka kang chuan Pathian chatuan ang ka ti duh ang em? Hmangaih Pathian ka ni. Nia, Pathian rilru hi sawi ngaihna ka hre bik lo a. Amaherawh chu chatuan a nih chuan chatuan chu ni tawh mai turah ka ngai a. Kei pawh ka naupan lai chuanin chatuana kan tlak hi ka ring lo thin. Engtin emaw hianin hei concession hi a awm leh ka ring thin a nih chu. Ka hre ka hre bik lo le. I hmangaih Pathian in sia ti lai kha a hmangaih Pathian khanin vanram kan kai theih dan tur nasa takin min hrilh a ni. Kan hre reng a. Chutlai kan hre reng a kan ti duh lo laiah kha chuanin a thinrim kan tawng bu dawn chu ni mai a. Hmangaihna nei deuh pawh hi an thin a rim ve thei tho a. I tilai zawkah chuanin. Kha kha min hrilh lawk lawm lawm a nih chu maw, min hmangaih lutuk avangin. Tilaiah chuan min tlak tir pawh lo tla ta pawh awm sengin an a dem awm lo ka ti a, hmangaihna kha keimah ngaih dan chuanin chatuana hmangaihna tawp lo a min hmangaih chatuan aw hmangaihna tawp lo min hmangaih tu a kha a thin a rim a ni mai, kan ti thinrim a ni mai. Chu chu a thinrimna chuan chatuana daih tawh dawn a ni mai. Enge hrethiam em? Ih min hmangaih lutuk a ti zo zai kha hun min pe a nih chu maw. Kan hre reng a, ka kha chu thinrim nan tawng baw dawnah ka ngai. Tah chuan a fair lohna em em pawh ka hre lo, ka sawi lawk sa thlap a nia. Thut tin tla thut ni se chuan a fair lo thei kha. Sa lehkha zir sang ve si English thiam teh chiam lo hi ngei dan. English thiam kan tih hian a tawng thiam a mi ka hre lo a. A tawng te hi chu i e a tih naw naw theih. Vai ramah kum hnih thum vel awm la i thiam em em ang, engemaw zat chu a tawng ngau ngau a hi chu. An hmang tam ilang maw? An thiam ve mai a, a ni. Eng emaw han insawi kuak theihna khawp hi chu. Chuan a thiamna zawk tak takah chu kei a grammar te hei a ril deuh lek maw? A tangkai ang chi va thiam ni teh ang exam chi nih chuan. Ah does not hmanna hria te maw? Tih ang chi te. Negative sentence leh positive sentence a khatlai inthlak dan ang chi hria te. Ah tawng lai te thil kan han sawi chuan kan hmang sual nawk nawk a tiang te pawh. Ka tlai ang chin an hria ang chi te an nia tah khan in nia tlem a bahlah deuh lo hmang a nih pawn kei kan tawng a ni lo va lehkha an thiam loh phah lo a bikin science mi hian an thiam vak lo a chhan chu English han tih chiam na hman hi kan neih tam loh thin avangin kei pah pawh thiam in maw ka tah kha chuan in zir theih lutuk a ni ti teh ang a zir theih lutuk kum khat vel theih tawp chhuah in grammar te pawh a thiam loh tur a awm lo reng reng a zir theih lutuk lehkha thiam lohna tawp niin ka hre lo tiang chu. Tiat te atanga sap tawng Mizo tawng aia an zirtir nasa zawk hi nge dan Mizo an chu tak chu hei hi maw kan ngaihtuah ve leh hrep chu ngai tawhin ka hria mahni pawn ka sawi hrep tawh a sap tawng hi kan ngaina a ni a tha ve bawk a ni nia India ram ah kan awm a China te an awm ilang tih hi kan inzir kan inzir dawn loh nen ka ti thin a hei language pakhat kha a ni ve a. Language pakhatah ro ro chuanin thiamah chuan a tha ber ang chu. Ih chu ka sawi leh sawi hnu mihringin kan mamawh chu kan ngaihdan kan sawi chhuah theih te kha tangkai ta kha kan thil tam tak kawng ro a su thei a tin kan in communicate theih hi pawimawh em em a ni. Vai ramah te kan kal a vai tawng kan thiam tawk tawk lo va sap tawng an inbiak khanin communication a awm theih khan thil tam tak in min pui a ni. Thil tam tak a ni tawp mai. An zin an zin tail a tawng thiam miah lo a zin ai chuan tawng thiam a zin chuanin thil a sawng khawlhawt hma bik em em a nih chu maw a ni zung zung thei ta a ni. A convenient a nih chu. Tin, eizawn nan tak pawh English ngawh ngawh a tawng te pawh hman theih lutuk bawk ta. Tin, ih ka tlai tangkaina kha chu tam tak a awm. Umm a tha lutuk a ni. Tin, tawng pakhat an thiam hian tawng dang thiam ta lo tura ingaihna hi chu dik lo ka ti a. Chu tak chu nia, an naupan lai atanga sap tawng an thiam loh chuanin nakinah thiam loh tih te chu tih mai mai nia maw. An eng emaw zat chu hre dawn tawh lo. Hei ka tih zawk chu extreme deuh chu Mizo tawng bahlah nawk nawk khawpa sap tawng hmang nasa hi Mizo naupang tam tak tunah Aizawl chhungah hian an awm a ni. Naupang te te ah chiang ang em em hi chu tha ka ti lo. Ka naupang zing pakhat ka tawng tawh a, a nu a hnuah hian sap tawngin ka explain sak leh thin a ni. Ka thiam vak bawk si lo a, ka duh lo a, ka nih takah chuan sap tawng explain leh te kha a concept ka sawi chhuak zo lo ang tih ka hlau a. Ih ka tih ang chi te khan awm a ni. Enge a vawi thlak ka ti ni chu maw Mizo tawng thiam loh phah deuh tawp. Ka ti em em pawh chuan kal su. Tunah khan Mizo tawng thiam rawh, sap tawng pawh i thiam thei, i thluakah thil a leng hnem lutuk a nih chu. Mizo tawng chauh a leng tih kha ni lo. Thiam takin tawng tam tak a thiam thei, mi tam tak chu tum chuan awm. Tikhan thluak hian in chu chu thei bawk, a kawl thei. Language pakhat chauh a leng lo, tam tak a leng. Chuvang chuanin sap tawng thiam loh kan hlau lutuk a, Mizo tawng thlah thlam deuh lek lek a kan tih hi chu fuh lo ka ti. Keimah chuan. Chuan Mizo thalai thangthar leh puitling nge te pawh ram leh hnam hmangaih ah hianin an dai ta in a hriam. A chhan ni e rin te i lo sawi ve thei ngem? Ka vei zawng tak a ni. Ram hmangaihna maw? Ah, dai lutuk chuang a mi ti teh ang. Eng emaw thut ang chi han harh han tih leh hluai tawh te nan Assam shoot first tih ang chi issue te kha han buaipui chiam tur kha awm lo. Khang hunlai te chuanin kan nationalist nature maw or kan patriotic nature kha rawn lang nasa a ni. Ih ka tiang hluai kha awm loh chuan a reh deuh dup in a lang a, amah chuan mi hi va zawt ta ila kan la hmangaih viau ve tho chuan ka hria a generally chuan amaherawh chu nia thil dang neuh neuh buaipui kan tam ve tho bawk ang a chu a zawng a za hian tuman khatiang te a awm loh chuan kan ngaihtuah reng lo va amaherawh chu issue eng emaw awm sengin kan la hmangaih zia chu rawn lang leh tho in ka ring keimah hmuh dan chuan kan lo hmangaih a a hmangaih a ni zawhna kha vei a vei chungchangah te pawh ni ta se maw. Va vei ngur ngur hian tih theih vak kan nei lo a ni tih hi kan inhre ve hlawm a ni bawk ina. Ih ka sawi zawk chu vei ngai lutuk chu ni. Amaherawhchu chu hei politics thil in a rawn chiah nut han vei a han thlir zau deuh chuanin a awm nasa a ni tih khan han hmu leh a, tih theih kan nei bawk si lo a, rilru hi ti hah ve a nih chu hetiang hei a depressing a nih chu tunlai tawng takin. Chuvang chuan mi tam tak hian lampang hi an thlur peih vak lo ni te pawhin ka hria. Thlur ngai lutuk chu ni. Amaherawhchu chu ih. Political like sorkar lai te hi thun lo nei em a, hei mipui voice hi a lang lo a ni. Tlai vei satliah voice hi chu an la lo ve bawk a, chuvang chuanin kan buai lohna tur a ni ang tiang hian tam tak an awm ve tho an awm vang a ni pakhatin ka ring. Sunday ride avang hian lungrunpui ka ngaithla leh phah e, a mawi sin. Train rawn lut tur hian human trafficking a hluar pawhin ring em? Ih maw? Tlai kan sawi leh lawk train kha vei awm riau in ka hria. Train rawn lut khu tunah pawh vawikhat lai kha chu mahni an sawi a, an sawi atang bawkin nia ka confirm chuang lo. Cargo ah khanin bungraw tam tak a rawn thleng a nih chu maw? Tah chuanin vai khulai mi pawh khan an in load seng lo a ni, load tur kha tam lutuk a, a tam zawk vaiin an load. Chu tlai tak chu problem chu ni ta ni. Khuti laiah vai ho in an sum hmuhna tur kan generate a ni leh ringawt dawn. Chu chu Mizo ah chuanin khatiang ti peih te kha kan tlem a nih chu. Khulai labour maw bungraw lo thiar. Tin, keimahni ai tlawmin in vai te phei chuan an ngam leh zawk a nia. Entirnan kg khatah cheng sawm tel vai chuanin cheng riatin an ngam ang. Kha. An hna kha nihna takah chuan Mizo ai mahin kan Mizo phei chu kan awm khawm chuan ti ti pahin thil kan hi kan hna sawt lo zawk thei a nih chu. Vai chu an an bur ngar ngar mai a. A chhawrtu tan chu ka han it awm ta a ni. Chuvang chuanin khawlaiah khuanin hna tam tak a rawn inchhawp chho dawn a, labour hna ringawt pawh sawi tel a. Chungah te chuan Mizo tam tak khutah khuanin kan chhuk a ngai. A nih loh chuan vai a rawn lut khawlaiah maw ih engtin tin emaw working permit ti khan an ti kual ang a, khawlaiah vai ho in kan sum an la chur chur dawn niin ka hmu. Ih vai ho in kan sum an hai luh duak duak a hi kan tan ram tan a tha lo a nih chu. Chuvang chuanin Mizo in kan thawh hreh lo a ngai. Ih tiang ti peih chin awm chuan maw hna hniam hi a awm lo a nia. Chumi tan chuan a tirin infrastructure an siam kha tun an siam em ka hre lo a. Khatiang chi labour tana quarter ang deuh maw an awkhawm theihna tur ang chi te kha siam ni se chuanin a chhan chu tlaihsai rang ringawt khuan an pui seng dawn lo a. Heta tanga Aizawl atanga chhuk tan khan khutah engmah riah leh lawmna tur ang chi inluah tur pawh awm lo phei chuanin a buaithlak a nih chu. Chuvang chuanin sorkarin engtin emaw tah khuanin a tirah khanin plan te lo push deuh ni se chuan chuti em em te ka lo ti mai mai. Tah khuanin Mizo kan thawh a ngai, a labour hna pawh kan thawh a ngai, vai ho kan thawh tir vek chuan chi dawn loh reng reng. I chu chuanin nghawng tam tak ka rawn hring chhuak thei ta a ni. Vai phei chu hrethiam em? Pawi tih loh khan ngau ve zet zetin engemaw tisual se train a function reng sia tlan bo daih na chance kha sang em em bawk a ni. Chuvang chuanin human trafficking bik takah chuanin ka hre chiah lo chu vai rawn tam hrim hrim chuanin min hriang a, tilaia mi a ram chhunga awm sa maw Mizo ram chhunga Mizo awm sa tih loh in rawn chiah piah hrim hrim chuan kan buai kan hre vek ih raltlan situation ah pawh kan hria. Chutah hnam dang daih vai a nih chu hre em em kan Indian pui chu ni tho mahse mahse kan dang tawh a nia an ni te min rawn rik huk phei chuanin a pawi dawn thil tam tak an thluak a tha sia an thawh hre nei bawk si lo a. Tin, tunah pawh nia khitlai kan englo mai mai ah pawh kan insiam that ah pawh vai kan chhawr. Hei ka rilru lo na thin Mizo an awm ve tho a, mahse tute pawh hi zawt ro. Mizo ai chuanin vai chhawr nuam an ti zawk. Engemaw hnathawk kan nih chu hei hrethiam labour te hi an hrethiam lo Mizo chu kan chapo tlat ego te hi kan nei lian nih chu intithei ve ngar ang chi hrethiam em. Engemaw hlek a han tih khanin hei tlawn ti tih an ngai beisei reng ang chi kha kan nih lai hi fuh lo ka ti a, lei nia kei pawh ka lo labour ve thin tho a, ka hrethiam tho a keimah pawhin kan lo awm vel dan thin tho ni chungin a lo tha lo lai chu vai ho an inphah hnuai hniam sia ih tin sawi leh sanu meizial zuk break te hi an nei reng lo a ni chu vai chu mahse en lo erawh chuan phakar lutuk ve tho thung ta chu chi chiang sa amaherawh chu an enge ka ti ang. Mit tlung ngar ngar tawh khan duh a ni. Hauh pawn that deuhin a ngaithlang a, ei zah pah deuhin. Ka tlai takah khanin a humbleness ah te emaw Mizo hian kan pha lo va. A nih chuanin a chhawrtu khan duhthlan theih option pahnih a nei ta sia, vai awm lo tawp ni se chuanin it's okay. Mahse vai kha awm a tah Mizo vai hian chhawr ta zel nih chu mistiri leh tiang hnathawk tam takah. Cement work tam zawkah chuan chuanin Mizo tam tak tih awm mahse in vaiin an la dominate hneh lutuk. Chuvang chuanin Nakin zelah pawh mistiri te nen tak chuan a nghah in nghak a ni. Aw mistiri la hman lova chhuk lawk a hna chawl tawp. I hrethiam em? Khatiang chi khanin mistiri ringawt pawh koh mai dawn vang a nia. Chu chu vai ho an rawn lut a, an rawn hmuh fuh chuan chu thil a chu. Umm tilai hmunah mi hausa deuhin an rawn sponsor anga aw kan bula thawk tur chi khatin tiang a. Tah chuanin eh an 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 ka ding chi ka thlen chuan ILP mumal taka kal siin vai hi chu an pun phah dawn chiang sa a ni. Chuvang chuanin thawh hreh hi kan neih lo ngai a, chumi atana pawimawh chu engtinge cement work te pawh chu kan thiam ve ang maw? Tunah an tia tha ka tel duk a, MYC te pawh khan ti em ka hre lo a, skills development, skills exploration tih hi kan zirtir angai i lehkha zir tho siin maw? Lehkha zir paih thlak kher kha ka ti chuang lo nia, kan lehkha zirna khan kan dah tel thei a nih chu. Ei chu nia kan ziawm chho hret hret a, amaherawhchu kan en dan hi chu dang reng tho a, khawilai eng emaw deuh Ah, chhungte chawmhlawm inti thei vur. Kan la ngaisang zawk tho cement work khawi lai mi emaw chawp ai chuan tiang hi chu la ni. Phat rual niin ka hre lo a. Ah, chuvang chuanin khami a victim a tan te kha kan hreh thin a. Chuvang chuan thalai tam tak hian kan va bawh lo ve bawk a nih chu. Hnung sawi leh thin sap ram tia sap ram angah chuan carpenter an hlawh tha em em a nih chu maw. An hlawh sang em em a nih in sang chi te khu. Tiang deuh te khuanin hrethiam ve ta ila. A va tha dawn em an ti a ni. Science student tam takin technical entrance an ti leh lutuk hi a pawi ti ti lo reng reng kei chu hei hi chu ka support tlat. Engati nge technical entrance chu a ti se tha alawm ka ti a, a chhan chu enge engmah a dal lo ania an technical entrance tih hian competitive exam ah te a tling thei thei a rawn ni chho leh tho. Tin thiam thil nei a thiam thil nei hi kan tam angai hrethiam em chu chu kan ram tan hian kan mamawh niin ka hria chuvang chuan general line kha kan sawi chhe ni miah lo nia ih an tih peih phawt chuanin kei chu ti se ka ti. An ti huk ka tih hi nihna takah chuanin science student hi tam over lo a, a tih pawh hi tam lo a, tling tak phei chu kum khatah hian tam tak khan awm lo hrim hrim a ni. Engineering leh medical pawh sawi tawi lang maw? A tam zawk chu general an kal tho. Ih technical knowledge kan neih hian tam takah kan chhawr tlak thei viau a ni. A chhan chu khami bikah khan professional na kan nei a nih chu maw? Ih chu chuanin sorkar hna lo tling lo pawn khat lampangah a skills a lo thiam nasa hmang khan eizawnna kawng dang dang kha a la la trace a la ka la pan leh thei a, tin chu chumi piah lamah kan ram in a mamawh hei hma kan sawn theih nan thil thiam bik nei ang chi eng a social media a ang tur ringawt pawh in technical skills nei ni se ka ti thin hriat a chhang te te thil sawi. Hre teuh mai a ni, hre deuh em? Mining thil sawi tur hre ngawt ang kha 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 knowledge a kha a tha ve lutuk a nih chu. Chuan UPSC tling te an la, IAS tling tam zawk chu technical background an ni thin ang, IIT Delhi, IIT Mumbai vel chhuak. Chuvang chuanin technical entrance an pe hi chu kei tha ka la ti reng. Pe hrim hrim se hi ka ti zawk a nih na takah chuan an zawm duh lo nih pawn zawm lo se NEET ah ka tling or JEE ka tling ve tawh tih hrim hrim atan khan a tha. Engmah 360 bak loss tur a awm lo an zawm peih loh pawn maw experience an va gain erawh kha 360 aiin hlu daih zawk. Nobel Prize kha chu ka lo sawi thuak tawh a, nia theoretical turah ka lo ngai a, theoretical tho a but not that much. Tlemin a englo deuh tawh a nih kha. Tunlai hei capitalize theih maw. Germany tawng eia kan zir lai kan thiam hi nge English kher hi quality zawk ang le? Sap tawng hian thiam ngaisang deuh deuh hi kan tam ve sia. I kha duh min thlan tir a, ka tiang chi situation kha kei chu ka ka divert daih thin a, a thiam ve ve theih. Mizo tawngin hrethiam la, sap tawngin sawi chhuak leh thiam la, a theih reng chu chu. Mizo tawnga hriat thiam leh sap tawnga hriat thiam kha ka sawi tum ka hre chiah lo a. Mizo tawnga kan hriat thiam tho angai hei eng emaw sap tawnga an rawn sawi pawn sap tawngin kan thluak in kan store lo a nih na takah chuan Mizo tawngin Mizo chuan kan store. Chu tak chu kan produce thiam leh ah kha angai ta a chhan chu exam kan chhan ten sap tawng ten kan chhan thin avangin. Chuvang chuanin a tih kawp thei nia kha kha maw duhthlan kha ngai kher chuang lo sap tawnga chuan sap tawng chauh Mizo chuan Mizo chauh ni lovin tin sap tawngin an rawn fit sap tawngin i thluak an rawn sawi ta explanation pawh sap tawng a nia lehkhabu chhiar pawh sap tawng a ni. Chuan Mizo tawngin a lo in translate mai ni chu sap tawng kha sap tawng thiam a ngai ve na khan ta. Chuan a produce chhuah leh pawh kha sap tawng a ngai thin ta kan exam na Mizo tawng an ziak lo tlangpui ta. Chu chu system hi thlak thawk thei ta ila Mizo tawng vekin ziak ila Mizo tawng vekin ti lang tha a ni. Mar chu India ramah chuanin tunah hrih chuan thlen ka ring hrih lo va, a theih pawh theih hrih loh deuh mai thei a. Entir nan English Hindi te chuanin a theih dan a awm ang maw? Mahse in Mizo tawng tawp te hi chuanin Indian standard pawh khan i pha chiah lo ang chu. Aizawl to Sairang kal manin rail in kan kal thui thei dawn riau mai. A kha kha dik hle mai, dik viau in ka ring. An regulate vak anga vat angai sorkar hian rate mumal tak an dah angai. Tin nuar lo bawk se eng eng emaw te pawh maw. An nuar kual leng a kha kha mipui buaina a ni. A hman rate kha hmang mai se customer an ngang a tikhan an tlan zung zung mai dawn a. Zirna hlawhtling tur hian eng nge pawimawh ber taimak a ni mai. Zirna chauh pawh a ni lo, taimak ngai thil reng a taima lo. Taimak ngai an tawp mai thil dang a awm lo. Umm. Eng nge. A khan an chhan che ka veng leh khua hre lo PM Sri School hi eng nge ka fan hre lo ve ka lo en dawn nia kha kha. Sa lehkha zir peih si lo ta ila entawn ila mark sang tak hmu ila mahse external ah zir leh vek ila mark tha hmu ila a tha tho em internal a hmuh that nan. Hei thil pakhat chu robot kan ni lo a mihring hi maw thlani khat chunga thil i zir vak chuan a hriat chu i hre teuh mai thei nasa deuh i zir chuan i theihnghilh leh teuh ang. Khatiang kha ni se chuanin kan edu kan kan lehkha zir hun chhung period a hi an pawt zim ang. Khatiang kha kan duh lo nih chu chuvang chuanin mumal taka zir theih nan mumal takin a period duration kha set vek a ni. Inti nan chumi chin chapter atanga chumi chin zir nan chuanin chutiang zat period chu a awm tur unit chutiang zat zir nan chutiang la blueprint kha a awm vek a ni chu. Chu chu naupangin kan pawm kan nge kan thil hriatna zawng zawng te nena mithiam zawk te kan study atang te pawh a ni ang chu maw. Tuna i apply tum dan kha chu a thatchhe mindset em em a. I i zir tam tak kha chu i theihnghilh leh vek dawn, rei lo te ah, rei lo te tak tak a ni, exam zawnga tam zawk chu i theihnghilh dawn. I i thil zir te, i thil hriat te hman chhuahna hman kha i nei lo tluk a ni ta a ni, tha lo ta a ni. Chuvang chuanin zirla tha deuhin a kal dan phung pangngai in maw zir tha peih si lo a entawn tih kha chu a tir i initiation mindset a kha dik lo sa a ni. Kan bul tanna a dik loh chuanin dik lo ah thlen a awl khawp mai. Sir vawiin I bialnu ka hmu nangmah hmu ang mai che ah ka inngai. Khawi a ngei lo hmu ang. Ka chhiar zo in hria zan. MBSC board a ti tha tur chuan hriat thiamna hriat thiama vawn pah ngai a vawn kher hi tha i ti tha i ti em hun a heh ve deuh bawk sia ve reuh bawk ang reng sia problem te chawp ta zawk thin ila eng nge ngaihdan. Imam. Kha khan hun a he zawk a maw? Dan ti deuh hluai ila. Heti nan nia tlai hi thil sawi hle tam a awmin ka ring a. I apply tam ilang chuanin kan chiang viau vang a. Hei Kan chawh hnem avanga kan chiang thak tura chawk chawk tur chuan kan chawh hnem ve viau ngai ta a ni. A chawh a taka hi chawk tur chuan a hma lampang chiang taka kan hriat thiam a ngai tho bawk sia. Tilaiah chuanin ih duhthusam chu a ni a tuna i sawi kha maw high school eh eng nge university tha tam takah te chuanin ka ti khan ti thin eng emaw formula tak ngial pawh an memorize ngai lo a nih chu ah formula sheet khan pe mai thin a. Kap i deuh a live hi ka ti nge ti hianin darkar khat chu a live leh tir tak tawh a. So um ka live a zo dawn a ka sawi peih tawh lo.